Sin tirbera chuan mi thivuina hun lo mangin me che pakhat limon yip le mi pa pakhat swal mel tak ji ali hi loin bia in an bula mi panau pangte hi alo ding ve boka mi pa chuan limon yip mi she to lo mo ti in limon chu angonga chelin alo zota limon yip chuan engi soi omzia ama in kanin mutu emni ti in asha thiam lo hle a ali chuan inung chang hian be se phalo hle mai ji chung ko a hian lum lu in ngai lawang ani po hi tiamin ti in mi panau pang chu a soitela limoni pawun na chu thla in a cigarette layer of lumin akal tamak limoni chuan cigarette bung chu charin ji ali kan la sha ang chu ti sepin zial bung chu a paile a anu dewa eli te kar chu va le in ji chung ko a jaw chen hi ka shwai kir nge nge turani ati a an kar chu atlan man wang chuan ji chung ko in ko ta chuan chukin hei hi mi tin soi ji chung kwa chu ania Mr. G ka mu thei chuan jaw chen chungchang hi chu a fel theyang tiril ru in chunga lu ma chuan ali khan lo kwa thutin anin mel tarenga anuwa in chunga chuan shwai lutin ali chuan he tilai thleng min lo suya atlai lu tuk to lo mo ati a chu tilai chuan ali secretary chuan Mr. G chu alo ki ri ti in lo shila mi pa chuan me chino pangte ikut leke chani duro chuan relo te tal thu oi takin omang se ti a shilin ruma chuan aluta limoni po in siam chamol molin anunga chuan alut ve ngale Mr. G Ming kai chuan I una pa sum do na chu a fel to empty ya lo zo chuan ali chuan ati fel thu in lo changa G Ming kai chuan limon chu enine he hi tu nge ti in zot le limon chuan arel ru chuan tuna ka soengem nilo soina huna ni shelo alo ti a ali chuan limon konga kwa pa chuan pa tuna hian in me sha tir cheu ka du a hei hi ka bel nu ni hi ati chuan limon chuan en ta hau mai ali chuan potnai sawin du tak chibairo ati a limon chuan kapu ati chuan ali chuan boyi adik lo zok akum upathau ma se iputur em chu anilo ati chuan Mr. G Ming kai chuan ali apoi ka tilo I infem kwaldan hi ka ngai poi motion law ma se ifim khurde wanga yang kuming zat nge ni reng ti in zot nga la ali chuan kumsum ni pahni ania ti pa a limon mai tlang zu tin a mel chatak hi in bum tir su ati a apa chunui suka in herin chuthenga awa chuta da ya limon chuan engten nge ka kum sa ti sha thei ti in zot nga le ali chuan sha ta harwa kem ni engthil nge ti du ti po ka sha ma se ti lo turin thuron ka peyang che ati a secretary ne na chuan zan ina hotela shwaila amma saberin station a kan shwai ngal don nya ti ya a shila chuan limon chu Mr. G bula chuan avakal da ya ali chuan adang chu ti pa awa hoi chuan limon le apa lawin bia chu awa mu a chu ta Mr. G chu thinrim mel tak hian loading in ali lam chu arun hoya nang milak lak law jaw chen chunga engi thleng soifia na min pe ngal ro ti in zot nga la limon chu alo nui saka ali chuan apa chu pan na in afa la biak lok che ka du ati a apa chuan boyi ta hian om theyang jaw chen lo thlen huna I boy pui theinan ti in a shila limon chuan kalome kapu ti in chi bayabu ka Mr. G chu akal tak ngal ali chuan limon ne na chuan rei tak chung chu omdun theina hun kan la nei ti a shilin apa chu azoi ve nga la sinin thak le in mi thivuina hun khalo lang le in mi panau pangkha jaw chen ni a limon nen chuan lo sun pui tu te chu an lo chhon zela limon in jaw chen chu melin anu in athi ma in limon ne na chuan I u nau pa jaw chen hi ji chung ko zinga mi ni a ji chung kwa a him taka ale theinan ipui turani hei hi inu ka ni anga ka thi ma a ka du thu sam nung berani ti a theile wa asoi nu chuan aboral ta nga la limon chuan chu chungai to chhuakin
nu ka tiama che ati a jaw chen hne na chuan nakina ji chung kwa in voina hun an ran man huna lo cha vak kha iti turani ang abak chu keiman ka lo ti vekang ti in a shila jaw chen chuan engma sha thiam ve lo chuan ji chung kwa chu engi an ni ti in a lo zota chu ti lai chuan kara changin ji ali khan lo thlirin amma ani ati sepa voina hun sera alo kal lai chuan gar tam tak nin an lo kala mi pui ho chuan ji ali ji chung ko mi hi tingi heta alo kal an lo ti a ji naute zinga mi chuan tuna chang chuan voina hun ser hi ji chung kwa in an kai shwai tu ang tuna heti laia ngai lo ho kha chu in ho ngal theyang ati a eli chuan sun na hun man lai chuan mi chen kha chuan ani so ji chung ko fala kha ji eli kha ani rom ni mi thi vuina po mani fa pa nge ya en sananya an lo ti chuan eli chuan rum lu tu ka alo mel wang chuan mi pui ho chu hlawin an tlan che ta hloma an kal dar nu chuan eli secretary chuan limon hne na chuan in mi vot tak le swal takani thu ka sha a anun rong boka a ro chu pui turin jaw chen hi shwai ho a du don lo sa a jaw chen chunga hian chuan ta se nilo jaw chen hi ka om pui tla turani ti in angai to a chuta ali hne na chuan ka una panen hian kan pahnih chau hi rin chan tur kanin nei to a keipo Mr. G in chung kwa a chuan mi shwai tel ve theyangem ati chuan eli chuan secret a phora azul don chuan limon chuan lighter la ati nun sakalo tuma eli chuan vuina a an ha thin chula in chumi chuan secret chu ati nung ta zoka limon chu mel reng chung chuan ka theilawang ati a limonin enga timo ti ya zo le chuan eli chuan ngei om chwa in a cigarette khu chu limon mai zo na chuan a tho chwa khera limon chu a khu zui eli chuan adang kalak lu bel theilawang ji chung kwa hi million tam takin a hlo omani min ring lawem ni ati chuan limon chuan eli chu mel le tin ani chuan ka kal ve du ati le a eli chuan ji chung kwa i lu ve du chuan inung changin a shil do na ati chuan limon chuan engtin ti ya lo zo chu eli chuan akut kor phelin limon hnung zut pa in limonip mi shelo mo ti in sin tira kan mu kha alan chhun zoma anuwa chuan lemon te unaw chu ji chung ko ina chuan an lut ta a lemon chuan ina ti faya jaw chen lo tlan lu chuan iti fai zo to ami ti ina zot ngal jaw chen chuan keiman ka ti vak lo pute junior khan midanga ron tira a fel tu ka sin ati chuan lemon chuan a ril lu chuan anung chungin min ei lo chawani a engya fel viau na om ti in lo ngai to a jaw chen chuan unaw nu tinge ke main building a ka chenga nang hetai chen da ya kala ka changi om hlali tuka ti in a zota limon chuan inam menga jian ya ke chu i ni ve thunga heta po hian ni se ibu na ya ka cheng theya a thatok lu tuka lom ti in a changa jaw chen chuan una nu min ka san lawang ti ro adikem ti in a lo zot limon chuan ka san lawang an pom ma che chu ka veng rengang che pomini ma le I ro chun tur engkim I chan ma chu ibula ka om rengang alo ti a jaw chen chu kwa na in akut chu akhur der dera aril ru in poisa tam tak ka siamanga kain en kol theina turin chwa hrisel takin kanun ka mang theyanga ti in ngai to zuya zanlama chuan zesbara ji ali le a chan chaber lin hwai an ten zuwan lo ina lin chuan tunlai chu mi thatnem hle mai north city a hian company te takte te an om chewa an vain I ei zo vek mai ania diktakin min ha shilte in cho phudan raw ine ni lo mo ati chuan ali chuan I boina changai to ro I zo lo tur min zo su alo ti maka lin chuan iril ro chele mai shilpo mi shil du lawania ti ya li ti lom tuma a han khoi chuan thok bo ro lo ti in akal san le ta na a
zu an in chan le don chawa anom na pe a chuan meiche pakhat hian rui hmel deuh hian theile theilo hian min khoi su alo ti a mipa pakhat chuan te nom taka noi chung hian tite infia mang ti in meichha chu swal lui alo tum thom vel chu an shepha a lin chuan room le lama mi chu ente Mr. Jangania meichia a hian a fi hlim lo reng reng ti in an nuya Mr. Jangan ti bula meichia chuan min khoi ni chuan GLE in a chwa me lawang che a ti chuan lin chuan chu a tompui chu tu nge ni a ji ming ti a mangam vel alo ti le a meichia chu lo langin limon kha alo ni a shai rui a ang hle limon chu lo in dang ve sham shamin min khoi su hilaya hian wen shal tur chaw local ka ni hi ka taksa ka shal ngai lo ti in Mr. Jang chu a thei ang angin lo danga Mr. Jang chuan escort ve mai mai ni hi tinge fel mel dewale mi chan vela ka infiam poyang che nuami tingo tang ti in fo chu atume min pui ru ti in a thei ang chuan limon chu awa le lama eli chuan ngai thei to lawin anom na room chu apana Mr. Jangin a mu chuan tungei ni a ke hi dali group le fa pa ka ni hi min khoi ni wai chuan ka pa in a ti lai mekin ali chuan a nek chua ya ni khosh lawin om zui ali chuan limon bula chu nyamin chuan enge ti tura min du ti in a zota limon chuan chiang lo roi hian GLE ti a phunin a chat thazuya ali chuan limon chu pomin ishat kha bol lo ka ngai theilo ti chu ti in room chu a chwa puya kara chuan in a van bet le a limon la chuan min chuk ti ro ti in alo la nyal ve ali chuan chadawin omro ani lo chuan ti ya case tum ang dewa a nai chuan limon chuan ani lo chuan enge ti ya alo zo chuan ali chuan a case ta ngala limon chu ata son nu chuan a moi hupin hetiang hi ti theilo a ti a ali chuan noi suk chung hian engwangin mo ti in a zot limon chuan a chan chu kapate ya inisia a ti chuan ali noi lai chu topin ka zot non lang che tu mo kan ni a ti a limon chu case lui le ngatin limonin a moya se chuan nem sonin ali chuan limon uini emni ti lo zo tin limon chuan sazupuya lom kani alo ti a eli chu anui suk limon bok chuan ma se sajupui chuan adu lo na a chuan a se thei boka a ti le eli chuan tinge ilu hi avasa ve ikhwa sikem ni ti inangai to hle a driver ne na chuan motor chu khalchak turin a shil ngal bok inan thlen chuan eli chuan khuma mutirin kalatum chu limon chuan akuta lo manin min kal san su ka hlawanya mania om ka du lo ti in a chapa eli chuan sama chu sakpa in lunga su ka kal san lawang che limon ti in akun na ya kumruk chung chu ka zong to che a ma se tinge min thei ngil a ti a sinin thlakin kumruk liam ta alo lang eli chu konga kalin apia chuan limon chuan exhibition pualin balloon a free hian alo sema eli avakal hnai chuan kapu balloon a free in tia lo pe ka tum chu eli chuan min pe don mo lo ti in limon chuan o engrong ber hingei du alo ti a eli chuan balloon color rong chu a she thei reng reng lo adum le var vekin a mu a alung oi lo chuan mi rong po mu sang thei lo hi rongi zo tamo ti inain hera limon chuan abana wanin kapu color sha thei na filter ta cha ila ti in anuya eli chuan makti tak enin limon chuan strawberry hi pe in rong sen ni na ishe do ani chuan ika chunga khan strawberry thlum le thur na hi i e khan asen ti ishe theyang ati chuan eli chuan lo nor son maya limon chuan rong eng ni na ishe do ani chuan ti pa in eli kutkor chu a phel saka ni hi ikut chun tirla thillum chu a enga ni mai chuan rong pol ishe du le ani chuan tuipui thiang ri le abo ro kha fila chuan a pola ni ti ishe theyang ti a shil chuan
ali chuan limon chu enin zoimong chuan color chu a hring thei ta bawk tunsin lo lang le in limon mangche nei chu alua chul sak le in a tho sana limon do kana le kha poisa a tho chwa thei dan tura zia na chu enin ali chuan limon yip zon mu che a har tak zet tun chum chu I ke ka ti tla po ngai don se heta hian ka omti rang che itana ro chu ke ne na omdu na ni a ti supa ato zinga chuan limon le jau chen chu local dunin jau chen ni za ni mutu yem ti in a sota chu ti la chuan chhalo te chuan pi ber kha ramdanga chang aron ril rumol molin jau chen nen lu antum chuan chhalo pakha chuan hei hi ison lo shwai chu emni ti in a chanu nen in melin annuya limonin chan le ta tum lai tak chuan jau chen chuan lo kwa ngalin luthin khumin alo dang bata limon chu in sumin chhalo ne na chuan ika khaveng tharo ti in a shila chu ti lai chuan ali unaw nu chuan ron mu in hei kha kawa pakhongai thlak chu emni alo ti chuan limon chu alung oi vak lawa ma se jau chen chu ka yin le zo te ponen eyalom an pu te thu o yin alo ti kher ali chuan kabar kher in phu temni alo ti chuan limon chuan ai angai lawang ti a chang batin jau chen chu a chuti ra a thu ve mai lo chu eli do thei lo chuan ka chutir kheri phu temni ti pa in abula chair chu a to a limon chu in thlashung tak chuan a thuta nge a unaw nu chuan una pa si kong ang mei chei song le emni ti in sota limon chuan a ril ru chuan bel noi ne ya ti hian ila omkwal vel mai mai ania alo ti a eli chuan khwe change chu tiang thu chu ilo shata ti in sota a unaw nu chuan midang hne na chang shat kher angai hleinem ka mu ve ka lom nangma in ti fel fai dan po I thiam lawa ati chuan limon chuan eli mui pil chu a en ngala a mazana anin kis la ya a se dan te chu she chuakin nuam lawa ti ru hle a eli in lo mel chuan noi lam chu a be ngal wat ali chuan ni zan zan la ya sa chu pui ka chara fil chwa in ka chan hima ma se min se le zok da ya ati chuan a unaw nu chuan ani chuan enge thling zel ti in lo zota limon chuan nuam lawa ti ru hle a eli chuan ka kaltir ta phota ma se ka mulya ni chuan ka e nge yang ati chuan limon chuan a bok nu ta in chu a hak nga la jau chen chuan uncle sajupui ei chu a chhalawa sin alo tingal wat anu dewa chuan unaw nu bok chuan unaw pa unaw ni si kyan hian kum tam tak chung chu adu to chi a I omdana film khur deuro ati le chuan ali ning to chuan million khatman bek kha ila du rengem ati chuan a unaw nu chuan kalome una pa ti in anui ta varvara limon chuan a ril ru bokin hetiang hi mi house chung ko omdan chumo million khatman bek leite hi ke anglo takin engtika nge chutianga tampoi sa chu ka nei ve angle ti in lo ngai to zuya ali chuan limon chu alo en renga thilan ei zo nu chuan chauka chang limon chuak tur chu ali lo ding a mu chuan nui derin lidil angkala ti sepa ali chuan mineri bek du angkha pakhat I du ve em ti in lo zot limon chuan ka du lo I a poisa in a theyem ni zan ka chungai thil ti wanga zang na dom na angin a ti chuan ali chuan soiro engatan nge poisai ma mo ti in a zot le ta limon chuan nun nom zo ka man theinan ti in a lo I du thu sam I nei huna hetilai changa chwa hi itum adikem ati le chuan limon chuan pate engtin nge sha ti in a zot let ngala ali chuan limon ti in a pan na ya limon chuan pate ti in amang ang chan dewa ali chuan diktakin kasoya nizan khan I chunga engthil ma ka tilawa lelam zong tak chuan ka pui zok che a ti chuan limon chuan zana anin kislai kha ngai to le tin engma ka tilo ti chu engi omzia ka first kiss ka hlawa kala ka chang min lak saka ti in aril ru chuan a phun zuya chuta ali ne na chuan ma se min kiss kha ati chuan ali chuan kiss omze nei lo
$1 million za tur khop chuan I hlu reng em ni ati chuan limon chu ameng phok le a anu dewa chuan ali chu a office a omin limon kha angai to le ta cha atum em ni tlan sia tum reng ka tina angti karing phalau ti a phun sepin a pen ken chu avoma chhuata a chan pa lin khan lo man chatin ai go master chu amu ta chhiang ni mo tunge lo ti thin rim ngam che aron ti chuan ali chuan lin chu a mel de roma lin chuan a korsiam cha in enge ding ang me chiang nge ti in phur takin a zot let nga la ali chuan me chia ni lo me cheno pangmule ati chuan lin chuan me cheno pang chu an tha zo ka lom a thil du zong chu petop maila ati chuan ali chuan angoi vung vunga lin bok chuan hey engi chunga hian diklaw ka shilo kang che miss lin lo le thwai do na ji chung ko a I thil tum te chu final step ani to anga ming chha thein engma siam lo la ani lo chuan I ti chhewek mayang ti ina shila ali chuan enge ka ti chu ka sha tia lo chan chuan lin chuan ali dara beng thek thekin a chwa san le nga la limon lo langin no pang haulem ze alo zir ti ra ole naute u voina tan chuan khati zong kha ani e class a zawi ati chuan no pang ho chu an chuak tia la bungra ve la ti fel lai chuan anat na ron chuakin alu a haya a ku ta khura a thil ken chu thlawin kanat na chu hetiang khophian a cheto amuni le ti ril ru in a thil thlau chu mang cha pakhathian lo chhar khalin chu pa chu in ile to alo a ti nga la shen jaw chuan limon in mulo na re ta hle mai ti in ban pharin ko atuma limon chu lo to nungin voin san nge ka shil to che u naw nu ti ro alo ti chuan shen jaw chuan kumchan ve le ka upa te chu u naw nu ti ya kawanga ya mi ati a athil chhar da pa in a hoi kwala ti chuan I joing thiam na mangin hela ya hian no pangi zirti ra itana ha thlak do lo mo nge kabula lo thok jok maila ati chuan limon chuan min la sha chiang lo ani haulam dewnun hi anwam ka ti in a changa shen jaw chuan ani chuan mangcha ti soi lawa ikal bo ma khan zo na kha ka zo che a tuna hian a chan na chu min pe theyangem ati chuan annun hlui chu alo langa shen jaw chuan zirna chhun zo min ram danga ka omdo na ati chuan limon chuan kalom puye che painter thataki ni a izir nai zawa ilo le le huna chuan painter chuan omle thataki ni anga ati a shen jaw chuan limon karalin ram danga local ve ta che ti in soma limon chuan ka theilawang chutiang chu kala ngai twa chin ngai lo reng ti ya changin chuta shen jaw chuan pangpar la in limon ne na chuan ka du che a ka bel nu ni theyangem ti in soma limon chuan chang lawin entereng tun hun lo lang la in shen jaw chuan limon kutla in limon a chan na chu ilo ngai twa tu em ti in zot le a limon in a chan mai lo wang chuan shen jaw chuan alu chul sakin thengil ro I chan kher po angai hleinem kalakngak thei che alom ti in a shila chutia anom lai chu tu emo hian an thla chu alo lak ruk saka company lama mineri chuan thin rim tak hian ali ne na una pa he hi ente tinge mi swal tak angin ka pasal hual a thlem vel ti in a zwal kawa ali chuan Michael G thu thang siam chophi fiam thu na ani em alo ti chuan mineri chuan min oilo chuan en la ti in a thalak ho chu en tur chuan a ti le a ali in en chuan a thin rim ve hle limon chu kol ngalin G group a mini som chungin lo thlengang che million khat chu ita ni mai ati a vele chuan ali chu in bol zo hlim te sha tak hian ba chu ma changa lo chhuaka ka durin ka shil che emni aron ti limon chuan lo en do dawa alo me radio nge ni ali chuan I en zo tu em ati chuan limon lai lu tuk chu hoi son vatin ti thin ur che katum lo pate thil dangmin ti tir du ile na yem ni ti in zota ali chuan thil ti tur tam takala oma ti in limon chumang chang in a pan nai zela limon chu lo to hnung ve zelin thuthenga a thu a ali chuan bo nga lin a nai zela limon chuan pate to na chuan mate kani a I engma kani lo ati sep chuan ali chuan a mai chu nai zelin
ka engmo ti in kis chu tum deuh angina oma limon chu ching ta topin chuta ali chuan nuin a thu tha a khatiang I taksa la puitling lo khan min hi piring em lawang chu tiro kha kaloi shuro ti in tawel chu ape a limon chu ron mengin khonga in ale peka chuan ngai koi thei turin ti to su ti in ati tawa ali chuan ama chu in shula in yan sing ni chu I du lo mo ati chuan limon chuan chut nei le in tawel chu ala a ali po mel lo chuan a shu a dim lo takin ali mai te chu a shu sok soka ali chuan I she veu chuan kan a tha chu helai hun khoral tu ai chuan ka re thei sok do na ati chuan ali chuan limon chu mel sewin mineri ne na chuan tiang khan tunge kau turin shil che ti in zo chuan mineri chuan khatiang kha lom ka ti dan tur alo ti a ali chuan ji chung ko fanu ve thawani a ati chuan mineri chuan una pa anni hi idu sakin I thunun riau I hlimem tia chhaya tum chuan ali chuan engwangin han soite ti in limon chu amel khera mineri chuan engmani lo tun lok han aida chalo tak mai ka na ya ma se tuna chuan ka ngai twa hian a om lo rawin ka sha a ati le a chuta limon chuan pate ka ti fai zo to a in chunga ka thom nu thlak turin ka chhodon ania alo ti a man mo deuh chuan a chho ta ngal ali chuan mineri ne na chuan a le peka aida chalo taki nei le ni chuan soito la ke pon eng ang taka chalo nge ka shewe du ania ti in limon chu amel pa le zewa mineri chuan una pa una nu si kyan khan bazar hau tur khan min ti ni lom ni man mo lawa in siam ro ti in hlim tak chuan lo som nga la anu dewa chuan limon po in thlak fel to in chen jao chu textin studio adar kar chan ve nuwa in mu ang I zon na kha a chan na ka nei to ti in a thona chen jao hi arang thei ang berabyak ka nga ya ni ani lo chuan anu na boina a thleng palang a ti sepa chen jao pon ole kapu ti in arun chang let nga la in noya chuk chuan mineri le ali lawin bia chu panin akal na tur shila tuma mineri chuan limonip engthil ngei hak hi ka pasal hual thlem le itumem ni ti in lo hawa limon chuan nga tan ma ngai lem lo chuan ali ne na chuan pate thil ti lok tur ka na ya ka kal ngal mai don ti in nei hera ali chuan yuja tu ngei ni in the kilem ni ti in limon chu kain kalpuya tuma mineri chuan una pa bazar turin kan kal don kha alo ti chuan ali chuan kan kal don lo ti ka soi hlei nem ti in a changa mineri chuan mase kan kal na tura hian thila leive thei do nem ni alo ti li a limon chuan thlop tak hian alo bu khuma ali chuan limon chu ko in tungia ni hi kan shwai ve don ti soya ani te hi chuan jiangyu thil alo ken puyang ati chuan limon chu ta sunin ti tur ka nei lom vo in chu ati nga la jiangyu po chuan thil ho chu keima pon ka keng thei lom alo ti chuan ali chuan awa mel rum wang chuan jiangyu chuan a khai pui po ka ngai thawang alo ti le a ali chuan limon chu kai chuak ngal dor dorin ka ra an luta mineri pon lung oi lo tak chuan zui ve ta ngal mase ka ra thlen ma chuan an tlan sana lung oi lo tak chuan me lo ngak ve ta che u na pa min kal sana nia ti in au zuya ka ra chuan limon chuan shen jao chu texin ka ti palutuk thil ti tur ka na ya ka lo kal le thei lawang ati a ali in lo mel lai chuan jao chuan lo kolin limon chuan poi ka tlutuk vo in chu ka boile sia ka lo kal thei lawang o karlia kanin mudon nia ati la sat limon chu bi ru ngalin midang en thlak hi ka du lo man mo in zo thwai te u ti in a ril ru chuan a phuna ali chu kala tum chuan shi kyan chuan a hnunga tang ko in ali rei tak chung kanin mu to lawa min ngai me lawem ni ti ya ki sa tum chuan ali chuan limon chu a kau chuak ta dai limon a lo kal chuan heta engei lo ti in a zota limon chuan pate te hlol chuan ba chum kal ka tuma ati a ali chuan tingei lu si lo alo ti chuan I ti in aril ru chuan a chan chu mi hur her ini wangin
kho en lain mei chei tom puyan ya ati zuya ali chu chang lawin anui ringot shi kyang chuan ali chel to su no pang mai ni hi ba chu ma chon kal to ro alo ti wat lim shi kyang in ki satuma amit lo chin chuan na in shi kyang in tal o tir hi ka du songa ni lawanya ati a le pe ka chuan reporter roi to lola ati chuan shi kyang chuan ka shalom ali chuan zan in hian I ina ka local the ngim ti in na zota ali chuan thil thlenga oma I local theilawang ti a changin akal san shi kyang thingrim chuan min no zel ta ka chuan chik chete ka man na hian min dem theilawang ka nei nge yang che ti in a phun zuya anuwa chuan ina lo om to in shi kyang chuan wain lo ken pa hian ali ahma thil thlengwang khan ka ti pal ngai dam dil che ka du a ti in wain chu a thli a ali in a mu lo lai chuan waina dam doi chu apol ali chuan wain chu in ngalin anu dewa chuan aluaron hai ta ngala chutia a boila chuan shi kyang chuan ali I ru ni kha I ru limon room lo tur chu nor lutin kongka kal ngala limon su banga nor betin limon chuan pate engthil nge ti in makalo ti hle a shi kyang po chuan lo zuin alia mu lo wang chuan awamak ve he tilama hian akal ngei sia ti in kongka chu akika ali chuan limon chu akis ngal buan buana shi kyang chuan chana mu tak lo wang chuan akal san ta thung limon chuan pate nutei nen inin biruk sia ka ni pon min nuk lut lo thengim ti in hawa ali chuan engtin moi kawa ti in a ali ina nga nu chuan kes le ngal buan buanin limon chuan abianga chuan a ben sak ali chuan ruina dam doi min pe a $1 million kha I do ni lom ni min pui chuan ka pe yang che ati a limon chuan ji ali miswal takini ti in a chap ali chuan limon chapa mu chuan in thiam lawin limon nip mi sha chuak to mya lawem ni ti in abianga doma limon chuan akut chu lo ben thlak sakin engthil ngei du ka shelo ma se ka du chu thlamang taka nun hmana ni ti chuan min kal tir thei mai lawem ni ti in a zota ali chuan keima le keima in no lui hi omzia omlo kalang ti in tho atuma ma se dam don tho wang chuan tu le in limon chuan doctor ko saktur chen min du MT in alo zota ali chuan min pui du lawani chuan mi thianghlimni tum su tia chong khumin room chu a chwas u na nu ka pa hi ipa ni lo ti ka sia ma se apoi ka ti lo ka u na nu nei chuni ni he ina local hi nuam ka ti lawa ka hlau boka ma se wa nei thlak takin ka bulai lawa kalin huna chuan ka venhim tla tang che ati chuan limon chuan akwa a kalome jaw chen tuna chuan nang chau hi ka nei chuni ni to ti in ami tui chu atla atu zinga chuan limon chuan abula jaw chen chu alo mu to lo wang chuan chu chuak batin alama sia khonge jaw chen hi akalang le ti in zong nga la in thlak felin in chunga chuan azong kwala alo re chap mai bok si an thokho te chu zot kwalin jaw chen in lo mu MT in mang ang tak chuan a zo zela anni haula chuan kan mu lo an lo ti zel in pon lama te chuan zong kwalin jaw chen hian a phone na ko lang a ti in a kola ma se a byak tlang thei chuang lo amang ang to hle a ma a ali thil soi te kha sha chuakin ja chung kwa a loman ni lo thu le zan lama thil thleng te chungai to zelin ali byak tha in a shata a ali ruma chuan lo ngakin a hnu dewa ali chu jaw chen toys ngai nat berking in ron lut limoni na mu chuan meng phok le in ni e ji chung ko falak ani a chen hi ji chung ko thi sen som dik tak ani a atan chuan akong dal tu lian tak ani ngei do na ti in a thin rim ta hle a ali local page chu lo nem popin ji ali nangmai ni em a ti ngala ali chuan engatan nge min kau ti in a zota limon chuan chen chani shwai ba wem ni ka un nau pa kha I khoi ni vai chuan ka chwa me lawang che a ti ngala ali chuan limon khabe domin za takin min pe china limilo chang mai chin zo ka ni mo ma se tu nei lan dan hi ka du zong ta ka ni ka du lutuk ati chuan limon chuan ali ko chu a se saka limon chuan thil ka shilang che sajupui po hian a thin rim chuan a se chin chuwang chuan ka unau pa kha min pele to ati a
ali chuan limon lua kwa yin I una pa chu nangma ni zona ngai lo keingman kalau bai puyang naupang chu ke en kol du lo ni chuan tuna hian chenghnia tenen ei zo dai tawang nge ni a tuipui sanga tenen ei zo to zok ati chuan limon chuan ani chuan nang hian ti in a thu a chap chungin jaw chen ni ka ti pal ka venhim zo si lo chea ti in a chap ta hluam hluam ali chu chunhia min limon thlem tum de ukin ma se a chul le khonge ni chin loka I hwai sen na te kha anom tak ati a chuta kol mangin ji in khan thil ti thei viawa in nga in engma ka ti thei lo tura inga yem ni ati a limon chuan ani te chuan tinge atir khani soifya ngal mai lo ti in lo zot le a ali chuan lo soi taila sajupui se ka mu thei nang ti in akut chu a mu a limon chuan chutia nangmai ni si lo chuan jaw chen zong turin min pui thengem ati a ali chuan katan tu ngei ni engwangin nge ka puyang che ti in akal da ya limon chuan zui ngalin garage an thlepo kan nei hek lo ma se chen chen hi iwa pani a ati chuan ali chuan ani te chu ko pu sha chu ania katan enge changkai na mi pai nei chuan ji chung kwa hian shwai lut vele maila ati a limon chuan kapu ka betu a ma se sum do na thila azin dai boxya tuna hi chuan nang chau hi min pui thei om chunin ya ti in ali ku chu wanin angen le a ali chuan akut chu la sonin ka pui thei che ma se engi min pek ve thei ti in zot limon chu in ngai to awung wungin anuwa I driver turin ti in kar kong khar chu a hun sak nga la ali po ngoi rang chuan a chulut limon la chuan seat belt chu ala sheng dik thei lo zuya ali chuan puile in anuwa car start in tlan chwa atum chuan ati dik le thei lo ali chuan limon yep ti ya hawa tum chuan limon chuan ka ti pal pate khonga in chance dangmin pele ro ti in khalatum le a ali chuan khaldan thiam tak tak lo ti ro ati chuan limon chuan a chang mai lo ali chuan von puin khaldan tur chu azir ti ra hetila ya hian irwala thi ka du lawanya limon driver tur chuan ilatling tok lo ati chuan limon chu la beidong du lawin pate chen chani chan pho chuan ti thei dang tam tak kala nei ati a ali chuan engthil nge ka duisha MT in limon taksa chu en kwala limon chuan a thei lawang ti ya alo chan chuan ali chuan ani chuan ka pui thei lo che ni chu ati le limon chuan me chetam takine ya movie star she kyang taknyal po ilaka alwang liama tinge ke kher ti ya zo chuan ali chu anui suka ni e adikalom me chia chu ka du du ka nei thei ma se sui angin no pang deu zo ka du nang anga no pang hi kala e ngai lo ati a limon chuan ani chuan I infiam na anga min mani du ti ro ti in zot ali chuan infiam na ni lo alo ti a limon chuan ani chuan enge mudun lama insom namo chu chu infiam na thil nen enge danglam na ti in zota ali chuan limon yep tinge nang nen hian hetiang chau hi ka ngai to thei chen le ati a limon chuan a chan chu ji eli ni wangin nang le ke chu thil thei ani lo bur ti in kar chu a chwa san nga la ali chu jiangu kha run kolin jaw chana mule mulawa zota yu chuan wang chung ko ami Hong Kong thil ti ani thu alo shela ali chuan mitam tak ka thata atopa chuan minlo bele ta shamani chu ati a yu chuan yang master chu kan chan do nem ti in zot wat ali chuan keima hi andu ber chu kanya an khoi ngam lawang tuna shi chuan hadam takin ompotila he kem hi azo thwa yang chuan North City ya khan mi shewak lawani lomni ati le chuan ali bok chuan me chelama ati le chuan yu chuan thil dang waka omshan lo me chelama tlaran ve takinya North City me che ho chu I thailo tur tu ma an omlo ati chuan ali chuan hetiang thuthang hi a omle ni chuan boipui dan sha to karing ti in kol chu ada a ampia dewa chuan che kyan chuan lo muru rengin li hi kum tam tak chung kalo venhim to a me che dangin an kut mor po an khoi hi karem engten nge ke ni na in be na ine ngam zok ti in miya kola an chung ko tupa iman kha
thil lutak in nei theilo ka hlawa adang pek le in du empty in zot anu dewa chuan limon chuan kholaya jaw chen chu jong kwal zelin shen jaw kha kar nen ron tlanin limon yip tinge ka koli chan theilo a ron ti chuan limon chuan ka una pa ka sunga ka phone po ka lo en man lawa enge ni ta alo ti shen jaw chuan I una pa wang chuan a lom ka lo kal about ti ka shat khan ka pa hne na mit lo len turin ka shila kan muto ati a limon chuan khoya alo ti wat jaw chen chuan kara hian lo lut phot ro ti in an tlan chuak ta ngal in ro san to hi wa thlengin limonin engmun nge a zo chuan jaw chuan I una pa chu wang chung ko ami Hong Kong in akit na pa he hi an ram chunga nia ti in a shila limon chuan in mu thiam lo na engma kan nei si lawa tinge jaw chen chu akit na ple ti in a she thiam lo hle a jaw chen chuan a chan dik ta kan she cha bik lo ma se ka rin dan chuan jaw chen hi je ming pu ani wang ni in ka sia ati a chute anin byak la chuan an pya dewa no pang om cha hle hle ro ti thomi an sia a an en chan chuan jaw chen chu che ra an lo phar beta abula chuan molnen an lo veng chupa limon chuan sota so jaw chen chu om kawa chan chua ka nge tia kala tum chuan jaw chuan kalau kalpu yang che ati chuan limon chuan in chen darila nangin lo ti boila chen chen chu kalau chan chua kang ati le a jaw chuan a hlo om lutuk alo ti thuai limon chuan chen chen ka chan the ni chuan nang po ilo chuak ve nga langa ka chan thei lo ani chuan chanpui tu I zong mai don nya ti in akal shanga jawin thoma siam ve le chuan ngai ven tur chuan an tlan chuak nga la chu ve le limon chu chen chen om na lama chuan a tlan ngal ma se a thlen hma deuh chuan mi pa pakhat hian atukuma chuan alo vota chora company lam hemi chungchang hi chu keiman ka boi puyang engtin nge kami le san lo khoi ngam ti in a thin rim hle a limon chu lo har to in chera akutan lo phar be saka khoya nge ka om ti in a hoi kwa la abula chuan kidnap tu miss file apol te ho chuan an lo din hwal chupa limon chuan miss file mela mu chuan khonge chen chen ti in zot ngal miss file chuan bengin beng cheng lutuk thil ka zo che ni lo chuan ika kha ang to chuang che nang le khano pangkha khano pangnen khan eng in lai che na nge in nei ti in zota limon chuan chen chen kha ka u nau pa ni ti ya chan chuan fai chuan nang nu hi I zak thei lo hle mai engtin nge I mak pa ngei chu I thlem thei nirei tak chung chu awa pa kan kidnap to a ma se chan turin a local lo shim shima awa nu hi a thin lunga eng ang takin nge atlak nat ka she cha khomai a ti le chuan limon chuan a reru in ji ali ileba wanglek mo alo ni a ti sepa fai ne na chuan ji ali wanga min kidnap ani chuan inte swal na sa hle ani ali hi ji chung ko fela ka ni a engwangin nge no pang a ro khom tur chu pui tu tur chu a chan chuang mo tang ni ke chu pon lam mi mai ka ni a min ngai to tak tak chu ni se heti la ya hian ke ma chawa ka u na pa chan tur ra ka lo kal ringem ni a ti a fai chuan I soi chuan omzia chu anei ti in anaw te hne na chuan chemadila chuti lai chuan limon chuan an phur na chu tal chhuah lo tum ve ngar ngar atal pit tabuk chuta fai chuan chem chuan a ngonga tinin chutia hlut nei nei tak si lawa chuan nungdama dareng che hi omzia omlo nang hi kada trafil masa che anga chumi zuwa no pangkha ti in limon chu chema ve chu atum tamaya mase avi ma deuh she chuan ali chu alo thleng fai engei lo an aron ti a anlam chu aron pan chutia an en chap chu anin rin lo lai chuan limon chu talpi tin ali panin abana avawan ngala fai chuan alan dan chuan nang me chno pang hiamin mumani mele ni tam tak chungi u nau pa shen bi ani a chuta chuan ali hi ka mulo nang hi kan kitna ve cheya ali hi alo lang ngala a thin lunga mun lian taki chang nge yani hi ati a ali chuan miss fai thil I ti nem boka Mr. Fai na sha MT in zota fai chuan atana chatur thil ani pho chuan boina engma nei lo shim shim kan soi chhuata ka chuan
a she lawa chu wang chuan kanin biak thei chan sheta se chu ka chet aina sada hian a chenge yang ati a limon chuan a ril ru chuan eng offer chungchang nge le ti in alo ngai twa ali chuan deal kan siam don ani chuan dik taka iti angai midang biak ka du zo ke ti in a changa fai chu nui suka kut bengin chen chen chu an lo shwai chhuaka limon chuan mang ang tak lo awin panatuma ali chuan alo dang zela chen chen chuan unaw nu ka hlau lutuk ti in a chapa limon chuan pate khonga yin chen chen hi chan sham ro ti in a nge na fai chuan angin lom che kha o ti maila ti in ali chu over deuh chuan alo soi khum vela ali chuan mi in min vau hi ka thil huat berani a ati fai chuan o ti nau kwal velin ali khate oma ilan dan kha I chelo lutuk mase enge kan ti ang heta hian kanin don tur chu kan kola ti in chen chen chu ti na tum tak hian an choi ka nga limon hlau thong lutuk chuan chen chen lo ti chulin ali ne na chuan khonga yin chan sham ro o ti mai ro ti in anin dor na arem ti mai tur chuan ati ali chuan eng thil nge kalaka a phu ti sha em chuti chung chuan kapo mangmo alo ti a limon chuan ama a ali in thil du a soi kha she chuakin o ti mai ro alaka remiti pho chuan keipon eng intiam kam na po phutla rem ka ti ve ang ati ta topa ali chuan eng intiam kam na po mo ti ya zot le kherin limon chuan chen cheni chan him pho chuan I mei chhia ka ni ma yang ati sepa ali chuan eng moi soi kha ka she theilo alo ti le kher limon chuan zoi te hian a soi thale a ali chu nui ta sukin fai ne na chuan ka tia ma che an ni kha kalti ro ati chuan limon chu alom hle a fai chuan limon chu melin me chnau pang thu oi takini hi adikem ali ka thik don ania ti in ain lanau kwal vela chuta chen chen chu an chhuat tir ta ngal limon chuan lo kwa vatin a that le that lo te chu azot ngala chuta fai chuan ali chu pan na yin ali tu na chuan no pang ka chhuat to a kala ka I thutiam chu I hlen nge yanga yang ti in ali chu azot kwal vela ali chuan chen chen kha chhapui masaro ti in limon chu a shil limon chuan hi mangche ti in an tlan chuak ta ngala pona chuan jang yu chuan kar nen lo ngakin an lo don chuan limon chuan shenin min chan turin alo shel chewem ni ti in a zota yu chuan ai yang master hian ama in a she chhuaka ati chuan limon chuan ani chuan khonge shenjau hi ati ngala in chunga chuan vatlan lut le in shenjau chu awazong le a heti lama hian shenjau kha akal ngei sia ti in a hoi kwala akil lama chuan shenjau chu ni kho shelo omin an lo phwar hloma limon chuan an tam sia min pui tur midang ka zona nga yani ti in pui tu tur zong in a chuak le chuti lai chuan room pakhata ali te po lo le in bia in ali chuan helai mun atang hian chuak ti ang ati chuan fai chuan ali khatyang kha lom nang ma chuan ka du em ti in ali ma a chuan ain phel tran tamai chutia anom lai chuan limon chuan hladeu taka tang lo mu in oi patia intiam kam na chu taksa shalan yang ti ka ring mia lawa a mei chia min siam theinan hetyang em a thlen du ka ring lawa a ol sem mia lawang ti in angai to a ali chuan che ati a limon chuan ka oi theilo hetyang ka en hi ati ali chuan ngoi ro lok ti in fai chuan enge ni ati chuan ali chuan light hi off ma support ro chuan screen nunga son va in phella I man vele I local chuak chau don nya ati a limon la chuan hetyang lama hian shatinga khop mai alo ti le sep fai chuan ali bum ol sam vek tu ramin nga yem ni kavalu te chuan I lo bau dai don a sin in shot chan tur ka nei to nang ti in a changa ali chuan khoyangi ka kal chuanang pon lama I thu pekin imi ten om vek ani lom ni hun lim om chu ka ti chelawang nge ni ya Miss Fai hian na it na hi a kon fe pui lo zok in rin tok na I nei na nge a ti le a fai chuan ole I soi ang chuan ka ti ang min ti hlim nge ka be sei ti in thak tur chuan na luta ali chuan Miss Fai I soi danin
Mr. Fai nau te ilo shwaya pon lama heti hian I nga tira alo she chhuak anga a tha chei hlau lawem ni ti ya zo chuan Fai chuan tunge soinga mang ke hi Fai thinlung lwa tu kanya chaklo zok anga lemchan cha ka ti tura nang hian min ti lui ti in ka soi mai don ani Fai chuan min ring nge ngei bokanga ati lai chuan Fai chu au thu ta chu vele ali chu limon bula vakal ngalin min en tharei boka nga nge kan ti dun mai lawang ati chuan limon chuan nangmani kha kal sun lawa en tura min ti tu ti ya a chan le chuan ali chuan room chunga chuan a pot lut nga la Fai omna chang hian mi pa pakhat hi a ku shifai pa hian alo chuak in chunga kalom khop mai nilo se chu he mei chebum na noya hian kala omreng omsia ti in anma a chuan a thu a limon chuan hlau deuh tak hian ali hne na chuan Mr. Fai I kawamo mi pa nei ring sia tinge mutpui che adu cha la buan thup taka tok do nem ni ti in a zota ali chuan ti hian me che tam takin min mutpui an cha ka fing takai omanga yania baka nangma chau hi min mutpui turin phalna ka pe che ania a ti chuan limon chu alo lai hle a ali chuan ole ka chel to lawang che eng ti turin nge I ron let le reng reng ti in a zota limon chuan pate shen jaw kha anmana khonga in kalla va chan ro ati chuan ali chuan mi chan him tu ka ni emni ati a limon chuan ka biak I du lo ti chu ka she thawa baka anti mineri nen anin nei na ahmong palang ti ka hlawa mase alaka bat engma nei bel ka du to law tu na kan chan him chuan engma bat ka nei don lawa kan fel ve ka ni maya ati le chuan ali chuan tu na ka chan him chuan in fel vek tu angmo ti in na zot le a limona buk nguta ka chuan ali chuan Mr. Fai I thuwa ding chin mi ini a an ni na dik tak ka mutir to che a an kidnap mek so min chwa sakro shen fa pa so I du za chu soila ati chuan Fai chuan second master hian mi tam taka ngai sakti kalo shemya lawa mase khapa kha chu man chang ka ni tur kala nei ani shen chung kwa te hi company tam tak zinga min ngai sang tu pakhat an ni a kaltir mai chu a ui omtlat poisa mai chin fel the ni law ati a ali chuan u nau pa Fai o fari siam chuan ka pe yang che mase siam lo chuan ka rokang che ati chuan Fai chuan chiana kanin siam chawa no pangwangin I chiang che mo ti in zota ali chuan limon chu kwa in atana ti hi kani ati a Fai chu nui ta hwa in anaute ho chu kil tin atang chuan mulnen an loading ta hloma ali chuan limon chu vengin ahnung lama chuan adin tir nga la Fai chuan ali kathil nokte I thian faya kalome mase khapa nun na kha I do ni chuan nangma nge in amani pe ka nga yang ati a ali chuan limon hne na chuan I hlawem ti in zota limon chuan nang nen chuan hlawlowe ti in shila ali chuan ka tiama che ka ti hlotlingang ati le a Fai chu lo nuin I kut pani khan min rok theyem kan enang chu mase ka thi ma in me che chelo tak kha kan na yang ji ali nun nuam takin nei ani beira u ti in anau te chu thuwa pe zom zata ali chu anron bora ali chuan lo beile zelin chutia anin beilai chuan Fai thin rim chuan chem nen limon chu ron vi atuma ali chuan limon chu lo pot sun manin eng thile mo hian Fai chal chu chut sak ngalin a thi ta hlwama ali chuan limon chu I tha em ti in azot ngalvat Fai chuan thin rim tak hian thadro u ati chuan ali chuan limon chu kain atlan chat pui ta ngala Fai nau te chuan zui ngalin reilawa an hwal bet ta ngal ali chuan bekwal zelin reilawa an vai mai chuan a hne ta veka Fai chu chemte nen an ma a chuan loadingin nangni pahnih hi in thil tia chuan in thiam hle mai mase tu zo zok po helai tang hian in chhuak khau lawang ti in ali chu ron vi atum ma chau chen tan ka twar chhuak nge yanga yani ti in a do ta eng thil ngei du a ti wat ali chuan fel le thuoi taka om turin ka do che ti in a kor chu a pot
pate hilai hmuna hi chuan tilawang mun danga kalang a tivat ali chuan hetia min ron hmu ni chuan kan thil ti tur chu an hrengal vek tuan tho ti in tukverlam chu hoin limon chu a kwai luya limon chuan ji ali mi swal takini ti in a chapa ali chuan alama kwain tingei cha a glass hi le lama chang chawin a hmu thei an hmu ve thei lo che chapto su a ti a limon in ni tlop hlop chu pom kang nolin khuma a chutira damdoi la chuakin limon kor chunga phel chuan limon chu alo ta lawang chuan ali chuan chesu ser nei du lo chuan a ti a limon po a chung hoi ta reng ali chuan limon dara hliama chuan damdoi noi saka limon chuan I khatei ti chan chu ka hliam damdoi noi I du wanga ni mo a ti a ali chuan thil tha engi mo ka ti apyangin min se zia mai nge ni ya mini drai lo te chau ka ti kha engtura nge I lo ngai ti in a zota limon zak chuan engma ti in lo changwat ali chuan limon yip I thin lunga hian khatiang khop khan ka swalem ni ti in a zot le ta limon chuan I swale swal lawin omzia omem ni ti in a zot le ta ali chuan chang tamai lo chuan a kutale kang u ka limon la chu alo phu u ya ali chuan a dara wanin a hoirim ti ra I shevat mayang alana em ti in a hliam chu a chem saka limon chu a lai ru hle a kor chu ha chhawatin ai na to lo kalome pate ti in a thurem ka sok soka ali chuan a mel chu en chiangin tingei mai chu abasen ve ati chuan limon chuan a mai hubwatine I vo in hi alum lutuka chu wangan yang ati taringot ali chuan ama langlai mel chuan limon chuan a kutin alo hubwata a chelai hle ali chuan alum hle nyang in haching e mai ti in limon chumang changin a hnaya chuta a phone chulak sakin I phone hi hongro ati limon in a hon chuan a minga save dana mu chuan limon chuan phone chulak sakatuma mase ali lung oi lo chuan kengsunin limon yip soifiana hun ka peyang che ati ngal limon chuan pate miswal top khok ti omzia chu isanga thil iti theya soifia vakpo ngai chuang lo a chan chu engtik lai pon min biak du chuan kalokal wa theido na ti in zalo deuh chuan anuya ali chuan a minga sef sakdan chu siam tha in tuna chang chuan ka call I lo chan na tur chu WXYZ aniyang engtik lai pon rang takin I changa nga rei nga ngai tur ni lo chuan midang kut I kai lawanga I kis lawanga I mutpui lo boka nga keima ne na ni lo chuan abikin kha shen jaw kha chu thil chu iti theyangem ti in a zota limon chuan theyang mase thil pakhat phut ka neya I meichha ka ni chungchang hi kan pa ni lo chuan tu man an shet tur ani lo ati chuan ali chu alung oi mel tawak lo ali chuan limon phone chu khuma the thla in ka meichha ni chu iwa du lo mel vi ati a limon chuan chu tiang pu ni lo I keima wanga jaw chen an soi sel hi ka du lo ba ka ka yang mi hi chu nun nuam ta ka hmanga ni chuan be ka ol sam hal do na chu wang chuan ka nun hi nuam tak le zalian tak a man ka du ani ti in a shila ali chuan kis tur ang dewa na yin chu I thu thu ani e ti in a hnai le zwala limonin a mi ta chin chuan ali chuan a omzia chu chersen lo khopin ikis nim to ni mo in sovia wang adigem adile limon chuan a cheshan lo alo ti chuan ali chuan ani chuan thuronin pe theyangem ti in akisa anu dewa chuan limon omdan melin a thla a thok po I tho tha theile nem I zeivak lo ni kha a ti a limon chuan a reu in mei che tam tak in fiam puya a zeilo ber ka ni omsia ni e chutiang chu ka ni theilawang ka tilom zo lo ni chuan jaw chen venhim tur dang anom don si lawa ti in ngai to a chuta pate hun chadang min pele theyangem ti in adila ali chuan o hun chadang chu ka peli angche chuan ati lai chuan limon chuan alo ki strana ali pon lo chang let ngal
khuma muang cha nga limon a mut nu chuan in thlai ena tan chuan ka kaltir pho tang che vamotoro ani lo chuan ka chhun zom don ania a ti chuan limon chulo ingtin ngen lo ti che ti in angai to hle a jaw chen chuan unau nu lungai su doctor chuan shok chete chawania hliam engma ka nei lo wa ti lom ti in a hnem wata limon chuan chen ka ti pal ka venhim lo cheya a ti chuan jaw chen chuan i thiam lo ani hleinem chen hi a chak lo lu tuka chuwang chuan kitna pani pha a ma se vo in chu pateya khan zi group share tam tak min pe ya a soidan chuan hetiang hi inven nan ka nei ani chuan tu man o sam takin min tinangam to don lawa tiya shil chuan limon chuan tak mo avathil phalve alo ti a jaw chen chuan chuan pateya chuan g group nei turin a elpui tan lom taka min pom thumin shil boka a ti le chuan limon chu hlim hle in a rel ru chuan alan dan chuan ka thora chuan omzia nei a ti a jaw chen po chuan hlim tak hian unau nu keima ka inven him thei chuan nangpo ka veng him thei to ang che ti in a hlim ve hle a limon chuan chen hian patia phalna a muto boka tuna chang chuan unau nu hi thlamong takina om thei tuang a ti a jaw chen chuan patia sarvekani chatakani a ti a aril ru chuan jaw chen himnan patia ne na ka in peto thowa ma se chen thil ati sakwang hi chuan lom thu ka shel tho chu anga ya ni ti in angai to a anu de wa chuan ali ne na lom thu soidan tur chungai to in thil to tak ka lei thei si lawa eng thil nge ngai nat ka shibok si lawa atinwa no a anu wa ngai to chuakin ka lom zia lan tir to pila a tha ang eng thil nge ka pek tia a boy vak chuang lawang ati a milem chu jo tu min pate hi ama indu tok boka alem ngei thil pek chu alomo tanga alan dan chu tiang hi ti in ajo ngal mul mola ani chu in la thu tak le chak tak hadam na riau nei lo nei lawani ka himna ti in an hun man tun to te chu angai to kir pa a ajo le chen don la chuan dik tak chuan pate hian katan thil tam tak chu min ti sak lo ma se min puina sa thunga mitor hlel takani boka ti in lim tak chuan lem chu ajo a chuti lai chuan ali chu ruma chuan ron lut limon lem zia a mu chuan noi sukin apan hnaya alem zia mu chuan chelo min lo ti viawani mo ati chuan limon chu mak ti taka hoile tin pate ingi hetai lo ti in a zot wat ali in lo pan hnai chuan alem zia hlia pa chuan kalazak zo lo de wati chuan ali chuan potsunin a chiat lem lo hi he thil pe khi ka du zong takani ati a limon chuan tungai ta turani ti alo ti chuan ali chuan kata turani lo chuan itan da chata min ngai changa arukai en theinan idu emni ati chuan limon chuan chutiang chuan pate hian engtin nge moi lo taka ka ti ngamang hei hi itan ka thil pek bua sei ni hi ati chuan ali chuan alan dan chuan sajupui te ro te chu ilo ni hi katan ramsadu ini tak hi ati a limon chuan ali chu melin pate hi amu ta chale mai tunhun hi rem changa mangin ka ti lom thei chuan nakin zela jaw chen po thatakin en ko thei nge yang ti in ari ru chuan in bia a chuta pate ka chungai chalu tuka ka ru let nge changa ya ati chuan ali chuan a that chu ati a chu in ka tui hal hle mai ati a limon chuan ari ru bokin min ter dan chu I thiam hle mai ti anoi sukin tui chu thlit sakatuma ma se tui lo zo wang chuan pate tui om to lawa in hnuaya ka zuklak sak mayang che tia kalatum chu ali chuan arun fo pa limon chu lain ading chot ali chuan kha tui hal ti redan chata ka ni kha ati a limon chuan ten nom ro lutok ti sepin noider pa hian a tha e ati a chuti lai chuan hathok hian kongka ron kikin Mr. Shenjao lo kala ati chuan ali chuan hospitala omani lom ni engi heta run ti in limon chu azota limon chuan pate
nutei muturin alo kalani shimshimang ati zawchia shenjao chuan kongka run kek ve ngalin limoni omem aron ti chuan limon chu zalo dewanuin alandan chuan min muturin alo kalani thon chu I leilo te ilova bi rusuai theyangem ti inangena ali chuan imi pa kanya engwangin nge ka bi ru kang ti in zot let limon hlau thong to chuan ime cha ka ni chuan tuma dangin an shet tur ni lo ti kha min tiam mani lom ni alo ti a ali chuan ka tiam mo lo ti le tin limon chuan chutia heta a omta ka chuan engkim shil vekila a that ka ring a ti a ali chuan ka omlai nge yin ni ro se a ti shen chuan limon keima arun ti le ta ka chuan limon hlau thong to lutuk chuan khonga yin ba chu ma lo vom phot mai te pon lam me in kan chung chang an soi hi ka du lawanya ti in ali chu amela chuta shen chuan limon ka lo lu do na nia a ti chuan ali chuan pon lam me mo ti in limon chu ka yin ba chu ma chuan a lu pui ta dai shen jao chuan ron mu man lo cha cha in limon heta hiani omem ti in lo aw le a ali chuan limon benga potin khatya nga a kau chi kha ka du lo alo ti limon chuan limon te chu ka mingania chutiang cha min ko ve thei thawa lom alo ti a ali chuan a bula thil chu la in chhuata chuan a pai ri deuh khera shen jao chuan lo sha in limon khata khani omem ni I tha em alo ti ngala limon chuan bachum kong khar so I kalim ti in ali chu azot wat ali chuan engwangin nge ka kal motang alo ti chuan limon chu hlau thong zwalin a ru chuan engtin nge nyang miran muwangem ti in angai to a chuta ali chu chonga tum le limon chuan rang tak hian a mui chu a hup sak ngala ali chuan I shen jaw lo lu don chuan ka tha ka inbuala ti in a shila shen jaw chu lut man lawin ka ti pal living room a kalo nga kang che ti in thiam lo tak chuan a let le a chuta ali chuan limon chu kwa tha in I ti chale mai ti in a chaya limon chu ta sun vatin I ne na chang ka zir ve kalom alo ti anwa chuan in thlak felin pon lama chuan a chhuaka shen jaw bula thlen chuan shen jaw chuan limon chu enin I tha em ba chu ma khan itlu swale mokatia ti in a zota limon chuan ka tha nang zo kalom na twar chungin helai thleng ilo kala ati a shen chuan ka tha lom budikar tho kha kalo ti boya mase an thanga khan ka o kang ti ka ring lo I una pa chu I shwai chhuak theita em ti in a zot ngala limon chuan a hrisel na po a tha pate an min chan chhuaka ati chuan shen chuan pui tur cha in ti ka nei tam si lawa ati chuan limon chuan shen jaw thil min ti sak nem lutuk alom kalom lutuk ati a shen jaw chuan chutiang soi su limon min ma mona I nei ni phot chuan I bula ka om zelang ati a limon chuan I shen jaw kan pan ni hi chuan a theilo ati a shen chuan engwangin ti ya zo let wat chuan limon chuan chan va ka om lo ma hun eng takineya kein mahun shan ka nei boka mineri pasal hwal initel box si a ati chuan shen jaw chuan limon isha thiam nge ka be se ka du na che hi chu keima boina ani a ali chuan tinge I boy pakhat chu heta hian om renga lom ti in ama limonin a lima zia sakha aron la a limon chuan I hilaya taratan chuan a tha cha lawin ka sia ati chuan ali chuan hilaya taratan chuan amoi tok chi alom tuna chang chuan mi lo kala piangin ka melan hma saber to anga chuan hei hi I dor ro hlu ani bokanga I sha thiamem ati le zel ta ka chuan limon chuan a ru chuan dor nei tu ro hlu ni lawin tharau swal nokia na te po angzo ka lom le ati a ali chuan eng chuan alo van man lawa I tha em ati chuan limon chuan o tha e thisen sang wang moi moi anyang ti in a changa ali chuan kalaka bati nei le ta ni hi ati a limon chuan pate voi khat dang ilem kalo za sak le ang che ati a ali po chuan rem lo ti in limon chuan ali lem chu a jo chen ngala ali chuan itana model ni hi
atlom don lawania alo ti chuan limon chuan ani chuan theinghil ro alo ti maka ali chuan nang in ni boka vo in chu afri in kalo transakang che ati chuan limon chu anui ververa aziak chan le chuti lai chuan ali chuan akor chung te chu alo phel mol mola limonin engthil ngei ti in makati hle a ali chuan model te chuan koran phel vek thina nilom ni ti in na zota limon chuan a teulo mai ti khan chutop ro ti in a jo san le a ali bok chuan kan mit hi kan tharau kongka ani a min en lo te chuan engtin nge I jo theyang a ti le a limon chuan ning rudeu si hian aril ru chuan engtik lai pon min mel ring zela a ti sep pate I hlim thla te chu ka thin lunga hian acham reng to alom en kher kam mo lo a ti chuan ali chu a hlim ru hle a chuta ka sha lo lain arokin min lo thlir thina ni mo a ti le limon chuan ka tia chan le ta tum lai tak chuan ana khalo chuak le thutin a brush chu a thlau le a tingi aron lan chwa reng le tiril ru in ali chuan a brush chu ron chhar sakin tingi thili thlau reng aw ali bok chuan ani chuan ilom theinan ka jo pu yang che ti in limon kutwani na jo pui nga la limon chu a che chu sak deuh chulin ali hne na chuan angai lo ti pui ka ngai hleinem ka thlau pal mai mai lom ka ti thei a ti chuan ali chuan lo che su iti palemo pal loemo keima engtik lai pon in nga thei reng ania a ti a irin chan kalo ni ang a ti le chuan limon chuan a ril ru chuan engtika emo ka kut hi a che thei to lo huna po ka kut min vot sak tu tur omin ka jo chhun zum le theianga ka hlim ngotang ti in angai to a inan ho nu chuan limon chu intifai zawi a ti a ali chuan tu nai thil soi kha isha chiangem ti ya zot le tin limon chuan vo ina le min sia pui khan ka ngai to a engti ka emo chak lawa ka che thei to lo huna engtik lai po in nang chuan min che reng thei do na anuam don ema a thahle in ka sia a ti chuan ali chuan tu nu hian engtianga mani ril ruput dan soi chua hi alar tu em ni alo ti a limon chuan ka soi du chu nang ne na omdun ka du ani nang po kha thil kha I du ve reng china ni lom ni ti in lai deuh tak chuan na soi le a ali chuan alama pot thu tin ki sa tum chuan limonin kondom aken chu mu in alak saka chuta in bo sai chale mai a ti chuan limon chuan I nei lo ka ringa kavaleya a ti a ali chuan a size chu enin a te lutuk a ti chuan limon chuan adang kavalei li ang tia la ka tum chuan ali chuan khuma pain kanma mo hleinem ti pa in a fop li a du thor limon te chu top chatin ali chu anem sona lau thong ngal roin pate nute ni chu ilove bi rule moido nem ni nyang a ti chuan ali chuan enge ni le ta a ama ang thau khan min thuruk le tu mem ni alo ti chuan limon chuan nyal boy to lo chuan tho sanin kongka a hondon chuan ali nu ma te chu khu ma sok sokin a honga nute engei lo ti don ti in zot mineri chuan thin rim tak hian limoni akal taw ta maka tun hun lo langin limon chuan ka hriu chan vek to che kha ani nen chuan eng in lai chin nama kan nei lo alo ti wata mineri chuan imolem ni shenjau te chu mi fel takania engti ngei lo no thei alo ti to da ya limon chuan ani nen te chuan inzom na kan nei thei hleinem alo ti chuan mineri chuan engwangin alo ti le limon chuan ka du zong ani lo alo ti mineri chuan dil chu tak chuan ani chuan eng angei du zong ti in na zot le a limon chuan ka du zong chu ama le thok kul rorum ve tak le muk tak ati chuan mineri chuan enga I du zong chu ka una pa ang himo alo ti chuan limon chuan ali chu amel wat ka room ka lati fai lo ati chuan mineri chu lu tum lo ang dewa omin limon in rin lo lai tak chuan alu thuta chuta room chunga chuan ali chu a ko tha cha alo dinga mu chuan una pa nangmo enge hetai ti a ti in a zot nga la ali chuan ka jacket min suk sak turin ka du a alo ti chuan limon chu alo thawaya mineri chuan jacket chu enin
unaw pa iwan han atak I thomno te hi ataw taw nen kutini suk ti ramo ati limon chuan pate thomnoi kalau jai clean ti rang alo ti ngala mineri chuan jacket chu kokin unaw pa hei hi chu iom mun pajama anilom ni ti in zot le a ali chuan ni e kutina su ang ati chuan limon chu an mela limon chuan aril ru chuan engwangin nge karu mai pajama lo da alo ti ril ru a ali bok chuan limonin belpa nei ti chuka fin fia thei ati le a mineri chuan limon iwati makve ka una pa chu shila ke min shilawa ti in alung oi lo le a limon chuan ama in lo shetopa ti in a changa ali chulung oi wak lo chuan a chuak ta maka mineri chuan a cha e melma kan ni lo ta ka chuan chaniang zu minin puiro ti in a kaya limon chuan engwangin tia lo zo tin mineri chuan kamu ta chialom kalang ti in a pot dor dora baran thlen chuan mineri chuan zu chu in tamul mola arui nep nu chuan limon chuan du tok ro in to su ti in a khapa mineri chuan karil ro na lom ka in lo chuan ka atak nyal don khami swa shen jaw kha kum tam tak chung ka lo mangai to a mase a thin lunga chete talpo in ka omve lawanya ti in a chapa limon dara chuan be yin limonin abeng thek theka ron chong le thu tin chu tiang ani ta ka chuan malam ka pananga ya ni ti in ko ta benga mi parwal chu an local khom ta mineri bok chuan ke ji mineri hian ka unaw nu hi diklo taka ti ka du lawa heng hau hi mi pachelo tak tak ka thlan khom te an ni a I du du thlang ro I du ang takin nomi chen theyang ka unaw pa laka chuan ka ze pui tla tang che ati a phur le thu tin shen jaw chau hi mi pa om hlei nem ke mineri hi mi patam tak ka nei waiter beautiful ro ti in kar ta pe ngala chuta ruivel chung chuan zu chu in atum le a arui em wang chuan in hlei thei lawin limon chuan mawng changin ti in alo veng wata waiter chuan apoi ka ti I kar thi a man thei lo aron ti chuan mineri chuan hei unaw pa min fiam kwali em ni ti in a chat thangal zat limon ti ngai na shilo chuan ali chukol ngalin pate kele mineri hi min lo shwai thengem ati chuan ali chu chulai hmuna chuan lo om sa rengin kola anin bek lai reng chuan aron luta khoi bara nge ton chuan in thlashung tak chuan I nute mineri hi aril ru na lutuka inti thoveng turin ka kalpuya atile ali chuan ahnung lama adin chuan mipa engzat nge in kau tile in limon chuan pali pangar vel atile a ali chuan kalau thleng thwayang ati chuan limon chuan ahnung loka omti sha in a hoilet wata makti tak chuan engtin nge lo thlen ngal wat theya ti in a zota mineri chu chang lo roi ron harin ali mu chuan limon he pa chlo tak hi han ente a pen ponal kalla ba khoi chinte ibel pai na sha chuang lawang ti in a lo nuya limon chuan du tok ro ti in a lo khawat chuta jang nu chuan mineri chu a shwai chuak ngala an kal nu chuan ali chuan limon chu pot tho ve ngalin a chwa pui ve ngal in an thlen chuan ali chuan khoma the thu chorin mi padang nen nomin lo chen ve la mo ti in a thik thu chu a pe che hlie limon chuan pate ka tum reng wanga ti po ka ni lo a ti chuan ali chuan I tum reng wang ni lowin I ti thawa I thu renga ni lom ni ti in a haule limon chuan aril ru chuan ka chunga a thin rim ro pui si kala ka alung oi lo pha angem le ni lo a thei lo ramdanga treatment la tura ka kalbo huna ani chau hi jaw chen chen pui thei tu tur ni si a ati a ali chuan chol hadam ro ti in a chwa san mai tur chu limon chuan a ko ta wanin pate ka ti pal thin rim su ti in ngai damadi la ali chuan a ko chu lo la sonin a chan that tak min pero ati chuan limon chuan a kut ti pirin tu man min khoi law ti ka changam sak ati a aliang oi reng wang chuan limon chuan a kot phelin min rin lo chuan thei ngil ro ti in ati tawa ali chuan a kot chu phel ve ngalin ani chuan kalo en dikange ti in a kisa chuta ka thayem ti ya adil chuan limon chuan chang lawin anuya akis leta du tho taka info pin zan hun chu an hmang dun ta bok
nakis le ngal limon chuan a studio chu hong felin customer an lo lu tak supa chuan lim taka lo chonin lemzia man le an du dana an order thei thu te chu a lo shila a hlim hle limna tak katem ngai lawa tun hun anga hun lim om hi omreng se ka du ani ti in a hlim hle a chuti lai chuan a customer te chuan internet a thu thar chu chiarin movie queen ji kyang le ji group nei tu ji ali te in kara midang an ron in ro ti in pakhat chuan he thalak ami stress hi sonu so ni lom ni ati chuan limon chuan engthil nge ni a ti in lo zota pakhat chuan nangma nge yini invite khan en ro he no hi kan movie queen shi kyang lo lo lan tu mei cheten dom chu ani hi studio te ala hongam zuya ti in tha chu an lak sak ta supa limon chuan mi stress ka ni lo thla min lak su ti in a mai te chu a hlia a chuta mi pahni ron rutin i thil zor po hi kan lei du lo ti in an ron paidar sak ngal pop popa mei chha zok chuan limon chu ron nam sokin nang hi mo ka u naw nu pasal lo chu sak tu chu a ti a limon chuan chu tiang ani lo chu tiang thil ka ti lo a ti chuan a benga chu tiang chu ani lo chuan eng chunge Mr. G ali nen hian in lai china in nei ti in thu thang chu a mu a limon chu rongin a the ngal chot boka midang ho chuan ala phakwal ngamania anlo ti sap bok limon chuan ni e ke chu pate me chekol mai lom ka ni ka una pa ka venhim theinan ka taksa ka shala kho eng mungam tur po ka ni lo ti in aril ru chuan a soya anni hi niangam turin tunge ka ni chuan ti in ni khoshlo chuan atlu ta ngal mi ho chuan ka boina tur ani lo ka telve lo ti in limon chu an tlan chha san ta veka internet lama limon an ti dan chu ali pon lo en ve in limon ni khoshlo atlu mu chuan thinrim hle in tu thil ti nge ati a jang yu chuan mislin si kyong ti ani e news hi ti top turin ka ti to a video po amal te in ka delete tir to bok ati a ali chuan ama le bok mo ama khan hingkong wang chung kwa hne na limoni phi abum to boka athil ti fin fia na ineyem ti in zot le jang yu chuan o athil ti nge ni in lang ti in fin fia na chu ape ngala ali ne en chuan alan dan chuan ji group nen tho dun na an nei do na ni hi ril ru chat na riaw nei bok minzon mu sakang che ati ngala anwa chuan jang yu chuan shi kyong chu aron shwaya ali mel tak mula mu chuan shi kyong chu abula chu in tuin nge kan ali hi lo ti thin rima ti in ali mal chu a khoya ali chuan lo thing thanokin kum tam tak min she to ka hnung lama thil ti in nei hian eng thil nge thleng chin ti chu i she chiangang a ti chuan shi kyong chuan ali ke wan ngalin ali ka ti dik lawani min ngai dam ro ka hmangai em wang che ti mai chau ka ni a ti ngala ali chuan avon na lo no son pa chuan lemchan khowela changa chwa i du nge ka pui jok don che i du thlang ro ati a shi kyang chuan ali kumsom chong ka hmangai to che kha me chno pang limon nip khan a u naw pa mangin nai che a thlem thluk che atuma i poisa wang chawa nai che ani kha ba ka ji group nen hian kum tam tak chung chu kan lo thok ho to a ji group hi kan tho ho na ti top ngot hi thil chaber ani lo a hlok na om lo shim a ti le a ali chuan a hlok na om le om lo chu ka thu thluk na tur ani chuan a ma in ika veng thaturin ka shil lok to che a ti a shi kyang chuan ani kha mei chinwai hnung le chop takani isha em nangalo nai che khan imak bahwal nen anlawin ngai zong boka sin mithiang him tak chu ani mel to lo ati chuan ali chu thin rimin ji kyang ko ra chuan chham bakin mei chia kut ka thla kai lo ti isha ma se kha tia ngai soi chele ni chuan mei chei ni ti ka thei ngilang isha thiam mem ati a akal don chuan shi kyang chuan I chan hle mai ani hian athlem chani lowin nang hian I hmangai zo ka ni ji ali hetianga bum ol sam takini hi kaloring me alawa mechia inna akhal kwal thei ati chuan ali chuan ni e adi kalom isha chiang ta ati in ji kyang mai chu chul kwalin
engtin nge ka ti ta kang a hne na khan ka zep tla tur thu ka tia ma ti in shi kyang chu a rek thu ta engtin nge nang hi ka ti che irin a ti a shi kyang chuan theile theilo hian ali ka ti pal ka ti le to ngai lawang a ti chok chok ka ali chuan nang hi ka tan rin tlak eni to lawe ti in a kal san ta ngal limon studio a man mo takalutin limonin aloti fai mek lai chuan ama awa thu nyamin puya tuma limon chuan engi loti don melpo lo mel thadu lo chuan ati ali chuan ka hne na soitur eng mai nei lowem ni ati chuan limon chuan engma soitura omlo engma thleng hleinem ati chuan ali chuan a phone phorin shi kyang ngai dam dil na video chu alo play ya shi kyang chuan in vai hne na pan tur ka neya miss limon hne na ngai dam dil ka du ani thu thang vel kha ke ma the der vek ani e chuan tu na chang chuan lemchan khovel hi ka chol san ngal buk don ani ati a limon chuan I thil ti mo ati chuan ali chuan a kut kor phelin limon mai chu khoi sakatuma ma se limon chu ding thutin pate hetiang thil hi pon lama kan ti tur ani lo ati ngala ali chuan ka me chhe ni a I film khur va ka ngai lo ti in limon kwa chuan thla ala ngala limon chu lo ta sun vatin eng thil nei ti in a zota ali chuan I phone kha en ro tu man tu na chang chuan mistress ti in an kau to lawang che ati chuan limon chuan en ngal wata ali chuan thalak chu lo posin heta hi kabial nu dik tak zok chu ti in alo posa limon chuan tinge hetiang hian hi ti in a zota ali chuan adar wanin ama khan thu ka tiam chi a ma se tu na chuan ka in chhir to a chan chu medang in an lo soi sel che hian ka mu thei thin lo che ka soi chu she thiam ti ro ati a limon chuan a ril ru chuan enge I soi omja chu ni e a me che khoi ti du da ani chuan ama amwal phau do na ti in a ngai to a I soi chu ka she thiam me ati tabok ali chuan I she thiam tak tak mo ti a zot le in limon chu bu ngatin ma se hetiang I ti chuan nakina me chedang I mu theilo pha ange ati chuan ali chuan enge me chedang ka mulawang I ti chu omzia nangma chau hi ka mut puyang che ati le a limon chuan a ril ru chuan thianghlimna chu ingai poimo ve hle mai chu wang chuan ka thianghlimna hi a du a ti in ngai to le a chuta vuina thil thleng te kha G group tan boina a thlen ka hlawani ati chuan ali chuan ko in lunga so engkem ka kuta da ro ti in a hnema a hnuwa chuan Mr. G chuan limon chu kawin boye G chung ko a hian jaw chen u naw nu ini wangin kala lu che a ma se thil I du hnem ma ma ani I du za chu soiro I lom na tur khop chu ka pe thei nge yang che ati a limon chuan uluk takin I chui chang tur ani pate hi ka thlem lo ti in a changa Mr. G chuan ka fapa nia ka she chiang kum tam tak chung chu me chhia hi angai sak ngai lo a na chau hi angai to ber thin ati lai chuan ali chu lo lutin ani chuan min la she chiang tok lo hle ani chu limon hi ka thin lunga om reng thin alo ti chuan limon chuan I a em ni alo ti wata ali chuan ka fiam kwal mai mai lo che ati a apa chuan he mi chha wang hian ka thui nyal do na mo ahung tur chu isya angka ring ti in hun kal to alo langa apa chuan he sana hi G chung ko in hlan chhon thil ani a in do na tam tak alo pal tlang to a lui po a hlui to a siam that angai to ani hi ati chuan ali chuan pa kalo siam tha ang ati chuan apa chuan sana chu hum bo makin pon lam mi tan khoi thiang ani lo alo ti maka chuta ali no pan deu lai chuan apa chuan a hnunga wa in ita ni lo tur thil chu I khoi tur ani lo ti in lo hau boka ali chu thin rimin sana chu alo la a ka du ani ti in ami tuite po atla tun hun lo lang le in ali chuan vo in chu hun thata kan nei ani pa I mai thei lawang ati chuan apa chuan nang fa palak lak lo ka shem ngam lo che in I ringem ni ti in molala a limon chuan pate ngai dam dil ro alo ti chuan ali chuan lunga su mi pachak tak ka ni to alom ati a apa chuan ngai to chiang ro fa pa pakhat chau ka nei alo ti chuan limon chu ali ma a lo ding watin ali chuan
ani chuan enge vo in thlenga ka thil nei zong zong hi keima tho chu a ka nei vek ani hi ka hne na changa midang lak tir i du chuan han tum chin ta che ti in hmol chu ala a alu chu a vota popa a thi chu a luang ngal lemon chuan I tha em ti in alo ngai to hle a ali chuan ka tha na ka tor chung pon ka chel tla tang che a ti a apa hne na chuan kum tam tak chung ka ngak to ma se ilom thei chuang lo poi ka ti keima in ka ti hi ilom to em ti in limon pomin akal pui ta ngala roman thlen chuan limon chuan pate hospital a kalmayila ti in a hliam chu a shruk saka ali chuan min ngai to viawem ni ani chuan kha putarin min kal san tura a shil che kha ngai to su a ti chuan limon chuan tunge ka kal san don che ti soi alo ti kalo hmangai to che a ti shilta che ila min pom theyangem a ti chuan limon chuan makte takin kumruk a alo ti a ali chuan ila sha em kumruk liam ta a mi pakhat rong she sang theilo I ton kha a ti chuan limon chuan hun liam to a ali hne na rong sha shan theidana shilai te chu angai to le ta ani chuan kumruk liam ta khan kan lawin tong to amo a ti a ali chuan ka ton ma che kha chuan ka khovel kha adum levar chawani thina ilo lena chang khan rong ni na kalo mu thiam ta a thil mak min ti sakani chuwang chuan north city ya ka local na chan hi ji ali bial nu le nu pui tur chu limon yip chawani ti chiang turin ani ti in a hlim hle a limon chuan ril ru chuan keyang mishing hian hlim hi ka phu ve em ni ti in a ngai to a ali chuan tuna chana min pek nga la ngai chuang lo naktu ka khoya emomin kalpui du em ti in a soma limon po anui ta ver atu zana chuan ali pen chamlom na ni in anlom pui sap sapa jangu chuan mi si alo lakal mi alo vashwai saktur chain min du em ati chuan ali chuan angai lo tunchum chu athutluk na ka za sakang ati a lelama limon chu man mo taka local ve in alu don chuan ta theilawang min hne palang tila in kalle dai chu atum shen jaw chuan ron awin party zo chek to sia tinge hetai om ati chuan limon chuan ka ati lai chuan shen chuan ramdanga ka kaldona I una pa khan farmland tak a mingin anei to a tu man an tinangam to lawang karwalin ilokal du angem ti in a som le a limonin a chan mai lawang chuan shen bok chuan hetilaya hian potu che dang ala omem ni ati chuan limon chuan minam ti ro ti sepin hun kal to a ali in a lo chan chwa dan te le angai sak dan te chungai to le tin pate nen thil tam tak kan pal tlang du na ka kal san theilo ani ka kal bo san theilo om chun chu ani ti in angai to a shen jaw I mangai I ton theinan du sak na ka hla na che ati tabok shen chuan limon thlir na lama ena alia mu chuan I du em ni ti in a zota limon chuan o ji ali hi ka du ani ti in a changa shen chuan chu tiang ani ta ka chuan hlim ka du saka che ti in a kal san tak ngal limon chu hlim hle in pate hian thil tam tak min ti saka kum tam tak chung chu min lo ngak to a tunchum chu atan hwai takin ka om ve turani ti in lu atuma chuta mi papa ni hi man mo takalo kalin Mr. G ali pen chamlom na ani kan tlai lutuk imwang lutuk anon intimol mola limon chuan vo in hi pate pen chamani sia atan thil pek ka bo se nga yani ti in atlan chhuaka ali chuan atlan chhuak chu lo mu in a enjoy vungvunga limon chu mola kalin kek dora chuan lutin birthday cake adu thu chu a shela mase dor nei tu pa chuan kaban ka tin na pala ka siam thei in covering lo ve alo ti chuan limon chuan keman kalo siam mai thei ngem ti in ama chuan cake chu asiam ta nga la party na lama po jang yu chuan miss limon chuan hola chwa sana abaudai kanjong mek ti a shilin ali chunui sukin a in chhirta emni chuwang chuan atlan chhia a alo ti a jang yu chuan mi si in local a thlan chuan a in chhir lawang alo ti a chuti lai chuan limon po ke khain a local ve meka so in atluta hnoka theilo chuan patea ke tur hi ka pek nge yangai ala ti sham
mase ni kho she lawin om ta nga le reilawa yang yu chuan kol dongin ali hne na chuan Miss yu kha ni kho she lawin a thuthuta tuna hospital a om mek ti in a shila ali chu party na hmun chhuah san chuan atlan chhuak ta nga le hospital an thlen chuan doctor hne na chuan chanchina zot nga la doctor chuan Miss hian nerve chalo na satak maya nei ati chuan ali chuan engtika tangin nge ti in a zota doctor chuan kum khat liam tamai khan ti ya ashil chuan ali chuan hun kal to ngai toilet in limon hne na minery bag du ang adu ve empty azo la ya poisa adu zok thu ashil lai te kha she chuakin ani chuan khang hun lai khan poisa alo mamo a in enkol theinan ati a doctor hne na chuan enkol na chaber adong turani adam chuak nge ngei turani ati a doctor chuan Miss taksa anat na hi a chider na sa to lutuka alo har chwa to law ka hlaw pui khop mai che enkol damnan hun tam tak kan nei to law ani lo chuan ati lai mekin ali chuan ani lo chuan enge alo ti wata doctor chuan thilmak alo thlenga ni lo chuan ati a hun chu liam ve zelin limon chu alo la har law ali chuan ni tin hian to in pangpara ken sak thina le khabu te cher sakin thon thu top na a chuan lim takin an omdun le ta ati in hun aliam le zela ali thautur chu limon ron chongwa in pate aron ti chuan ali chuan tun nai ka chawlu tuka ka ngai to na mai mai yang ti in tho chu atum le mase limon chuan pate ron ti le in aron menga ali ron noi chuan ali chuan ilo har shammo ati wata limon chuan kati pal kati hlau thong chi a ati chuan ali chuan molutuk tinge engma min shilo engwangin nge nangma chawa ilo tor ti in a haw nga la limon chuan shil che khan omzia nei to hleinem kadam lawa ti dam thei kani to law ti in a chapa ali chuan i soi kha engtika emo che thei lawa i om huna po ikya nga chel tla tur che in ka om tur thu kha kha i du ani lom ni keima kani ang ti in a chala chuan a fo pa limon chu hlim hle in ali chuan limon yep thilmak hi iringem kumruk liam ta khan ka chunga thilmak i thentira keipon khatyang kha ka thentir ve theyang ti ka ringa ni ti in kut in wanin hlim takin enghun har sa potok se an hmalam hun chu mandun zel chu an tum tabok atop ta